Kan hriat angin tun nilai ni kal ta nimin piah mai khan Bhagwan Mann-a'n Punjab Chief Minister thar ni turin rinawmna thutiam a la a. Tichuan Chief Minister Office a luah fel chiah tihah nimin ningani March ni 17 khan Press Conference neiin corruption titawp tura an sorkar hmalakna tur a puang nghal a. Hei hian National TV channel leh chanchinbu te a luah khat chak hle. Chief Minister thar hian Aam Aadmi Party sorkarna hnuaiah chuan mipuite an lal ber tur thu leh mipuite duhdan anga sorkarin hna thawh tur thu a sawi a. Mipuiten an thil mamawh, lehkha pawimawh chi hrang hrang leh document pawimawh te siam tir tura sorkar office an dawr hunah sorkar mi leh sa ten thamna pawisa an lo dil a nih chuan hnar nghal mai lova a diltute thusawi chu record tur leh chu chu a hnehna thawn thin turin mipuite a hriat tir a. Chung audio leh video record te chu WhatsApp number, amah Chief Minister mimal WhatsApp number ngeiah thawn theih a nih tur thu sawiin chu a mimal WhatsApp number chu March ni 23, Martyr Bhagat Singh-a khaihlum a nih champha a tlang zarh a nih tur thu a sawi nghal bawk. Thlalak a kan hmuh ang hian a office bangah ama thlalak leh Chief Minister hmasa te thlalak tar lovin Martyr Bhagat Singh-a thlalak leh India danpui duangtu Doctor BR Ambedkar-a te thlalak a tar ngat bawk a ni. Chief Minister thar man hian amah leh a mla te an thianghlim tlat dawn avanga mi bawlhhlawh leh hlemhle te an hloh ve loh tur thu leh an dim loh tur thu a sawi a. Chutih rualin Punjab sorkar hnathawk leh officer lian zingah hian ram hmangaih tak tak tu leh tha taka hnathawh duh tam tak an awm a. Vawiina he ka thupuan hi officer ho ka vona a ni hauh lo. Kan officer te zinga za sawmkua pakua vel hi chuan dik taka hnathawh an duh a. Dik lo taka thil ti thin leh hlem hle za pakhat vel te lek avanga sorkar pumpui a hmingchhiat hi kan remti dawn lo tiin a sawi bawk. Video hmasa lam te kan sawi tawh thin angin Sanghnih 13 a Arvind Kejriwal a Delhi Chief Minister a nih hlim khan tuna Bhagwan Mann a thil tih tum ang hi Delhi sorkarin a takin a lo hlawhtlinpui tawh a. Ni 40 pakaw chhung ringawtin officer 30 chuang zela an khung hman a nih kha. Sanghnih 15 hneh taka thlantlin nawn leh an nih pawhin eirukna do kawngah nasa takin hna an thawk leh a. Sorkar laipuiah Pu Modi-a te an lo sorkar a, chung ho pawh chu Kejriwal-a te hian bitum tel an tum ni a a lan hnuin Pu Modi-a sorkar hian Delhi sorkar kut atangin Delhi Police Anti-Corruption Branch a chhuhsak ta ringawt kha a ni a. Punjab-ah erawh hi chuan sorkar laipuiin an duh duh an chhuhsak thei a nih dawn loh avangin leh Punjab Police hi Punjab State sorkar thuneihna hnuaia awm a nih avangin Chief Minister Bhagwan Mann-a enkawlna hnuaiah an rawn che pui hle tura ngaih a ni a. Police-in mipui tam zawk te rawng an bawl theih nan politician te vengtu police thahnem tak pawh thahna lamah a kokir nghal kha a ni a. Corruption leh ruihhlova sumdawnna an beih dan tur hriat a chakawm tawh hle a ni. Chief Minister berin hetia mi zawng zawng ban phaka corruption an do dan tur ruahmanna a puan tak avang hian thamna lak ching officer leh sorkar hnathawk dang reng reng te pawh an ṭi dakin a rinawm a. An comedian Chief Minister thusawi hian an nuih a ti za lo viauin a rinawm. Chutih rualin an thusawi nuih zat chana kan chan, kan ram politician te hian kan ram zim te a mipui tlem te te rawng hi thinlung leh tih tak zetin bawl sak duh ve ta ang se. Kan ramin hmasawn chak dan tur te leh siam that kan harh loh dan tur te ngaihtuahna a lo lut zut zut thin a. Mahse vawiin thlenga kan ram hruai tawh tu leh la hruai mek te hian chutiang chuan mipui te leh ram rawng an bawl bawk si lo. Engpawh ni se, a ram mipuite zawk hi kan harh chhuak ve dawn hnai tawh turah beisei tawp phawt ila, rilru te pawh hahdam deuh mai awm e. Hetia nimin tlaia Bhagwan Mann-a'n press conference a neih zawh rual chiah hian Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal-a'n press conference a rawn nei zui ve nghal bawk a, chuta thusawi chu lo ngaithla ila. Punjab Chief Minister Sri Bhagwan Mann-a'n vawiin hian corruption dona atan thuchhuah lian tak a chhuah a. Bhagat Singh-a'n ram tana a nunna hlan ni March ni 23 ah WhatsApp number pakhat tlang zarh a ni ang. Tichuan tunah chuan Punjab-ah officer an ni emaw midang emaw pawh ni se mi tu pawhin sorkar office-a hna pawimawh leh document pawimawh siam tir tura in kala thamna an lo dil che u a nih chuan hnar mai lovin an hmuh lovin in mobile phone-ah an thusawi emaw an thlalak emaw record ula. Chu audio emaw video emaw chu March ni 23 hnuah Bhagwan Mann-a WhatsApp number tlang zarh turah chuan in thawn ang. He kan ramah hian khawi hmunah pawh ni se sorkar atanga kan mamawh thil chi hrang hrang. Electric connection leh tui connection a ni emaw, motor documents pawimawh leh certificate pawimawh dang chi hrang hrang dil tur leh siam tir tura kan kalin thamna pawisa tel lo chuan hna thawh tir an har hle thin tih kan hre theuh va. Mahse tihian Punjab ah chuan chutiang ti tawp tur chuan Chief Minister in hma a la dawn ta a ni. Inhriat angin Delhi-a kan sorkar hmasak bera ni 40 pakaw chhung Chief Minister ka nih khan kei pawhin hetiang hian hma ka lo la tawh a. WhatsApp number tlang zarin chu number ah chuan Delhi mipui ten video leh audio tam tak an rawn thawn chur chur a. Chung case ho te chu chak tak leh rang taka bawh zui nghal niin ni 40 pakaw chhung khan officer 32 vel lai thiam loh chantira zela thawn luh an ni hman. Khang ni 40 pakaw chhung khan Delhi-ah corruption kan ti tlem a ni mai lova, kan ti tawp hman hial a ni. Mi tu pawh, khawiah pawh kal se, a mobile phone kha a ral thuam hlauhawm tak leh a hmanraw tangkai ber a ni ringawt mai. Khawi office-ah emaw, eng hna emaw thawh tir turin kal se, officer leh thawktu dangte pawhin thamna pawisa an lo dil a nih chuan, Ka phone ka phawrh anga kan video hi ka record ang aw tiin an phone an phawrh a. Tichuan officer leh thawktu dang reng reng te pawhin engmah sawi chhunzawm ngam lovin an mamawh chu an lo tihhlawhtlin sak a. Tu tan mah a han hnial leh han hnar ngam chi an ni tawh thin lo. Chutiang chuan mipuite tan an mobile phone chu anmahni tanpuitu leh anmahni tichaktu pawimawh tak pakhat a lo ni ta a. Sanghnih 15 a hnehna ropui tak changa sorkarna kan han siam nawn leh pawh khan chutianga nasa taka corruption do chhunzawm zel chu kan tum a. Chutah meuh chuan kan duh dan anga kan chet chhunzawm zel theih tawh loh nan Prime Minister-in thupek chhuahin Delhi sorkar kut atangin Anti-Corruption Branch min chhuhsak ta ringawt a nih kha. Mahse chuti chung pawhin Delhi-ah chuan corruption kan ti tawp ta tho va. Chutih rualin kan kut atanga sorkar laipuiin Anti-Corruption Branch min chhuhsak chhan hi ngaihtuah tham tak a awm. Kan ram zalenna hi kum 75 zet a tling tawh a. Kum 75 hi eng ram tan mah bul tan nan a tlem chhe hauh lo. Kan ramah erawh kum 75 a liam hnu pawhin tihian sorkar office khawiah pawh kal ila Thamna pe lova hna thawh tir an har em em vek ringawt mai a. Thamna pek tur nei lo minaran te phei chuan nawmnah tak leh tham lo taka dawnsawn an lo hlawh zawk fo. Heng te hi engvang nge ni kan tih chuan kan party neih ho zawng zawng sorkar hian inthurualin corruption an ti vek a. Entir nan supply office vela ration card siam tir tura in kalin office a thawk ten pawisa an lo dil che va. Chung pawisa tling khawm atang chuan office staff ten tlem te an ei a, a bak chu chung lamah kal chho zelin minister leh chief minister hnen hial te a han thleng thin. Chutiang chuan eng department pawh ni se mipuite hnen atanga thamna an lak khawm hi chung lam thlengin a thleng chho thin. Sorkar hnathawkte transfer leh posting tur tak ngialah pawh pawisa an la a. Chutiang Minister leh Chief Minister ten mipui sum an ei thinna party sorkar kan hrawn chhung chuan mipui nawlpui leh minaran ten thamna sum kan thawhkhawm chu a lo ngai reng a ni. Mi inthamna a dil che a nih chuan a video record la rang tak leh na takin a lakah action lak a ni ang ti ngam sorkar Aam Aadmi Party sorkar India zalen hnua a vawi khat nan Delhi leh Punjab ah a piang ta a. Engvangin nge hetiang hi in tih ngam bik tih a min zawh chuan a chhan chu Kejriwal an pawisa a ei ve ngai loh vang a ni. Pawisa ka ei ru ve ngai lova, ka minister te pawhin an ei ru hek lo. Bhagwan Mann an pawisa a ei ru lova, a minister ten an ei dawn hek lo. Ram hmangaih tak tak tu leh mi rilru thianghlim kan ni a, kan hmangaih kan ram thian thianghlim tur hian a thla tel tel te leh chawlhkar khat chuang chuang pawh nghah ve kan tum lo. He kalphung bawlhhlawh ti tawp tura rawn zuang lut ve rawih hi kan ni. Vawiina he Bhagwan Mana thupuan hi thu ropui tak a ni a, Delhi-a corruption tih tawp a nih angin Punjab-ah pawh tih tawp a ni ve tawh ang. Punjab mipui ten hahdam takin thaw an la thei tawh anga an phone phawrhin officer te hmaah hei ka phone ka phawrh ania ka hna hi thawk ang nge thawk lovang tiin huai takin an tawng ngam ve tawh ang. Za 90 pakua ah chuan engmah record kher ngai lovin thu awi takin an lo thawh sak mai ang. Officer tam tak hi rinawm tak an ni hlawm a. Chutih rualin officer thenkhat tlemte chauh te avanga ram pum leh sorkar pum a hming chhiat thin avangin Punjab-a sorkar hnathawk leh officer zawng zawng te sorkar duh dan anga thianghlim taka hna thawk turin ka sawm a. Mipui ten beiseina sang tak neiin harhtharna ropui tak an thlen tir a ni a. Chung mipuite beiseina chu kan vai atang rualin a takah kan chantir tur a ni ang. Delhi-a corruption ti tawpin sorkar hi thianghlim taka kalpui theih a lo ni ve reng mai tih ram pum mipuite hmaah kan lantir tawh a. Delhi mipui leh Punjab mipuiten harh tharna an thlen tir ang a, ram pum mipuiten an thlen tir ve hun hunah India hi eirukna awm lohna ramah kan siam ang.